Ram huai ka chau sual by HP Vaipei. He thil hi ka soi kher lawang katina midang point an soi thawalom tin karonta lang vele don ta thawani hi molwang chau kan ni berti kan soi masange sangkha zakwa samko parokum dai to khania thangkhat lian zat chu aliam ve to tina ni chu khati hunlai khan kan tlangwal chuak chhowe tran to mani to ka inti pa hunlai khania kan thian ho hi kan mak ve hlom hrim hrim huaya hian kanin el thina kan soi ve phongange thian hi chu kanga amai ro chu inkom ho big te hi chu pathum vel chau kan ni kei hi chumi zinga chuan anau pang ber kania doi ber ni ro katum bi khaulo zan kha chu kanin pia dewa phul muna chuan zu kanina hemi phul mun chak luka hian biakin ro san to oma asang tia soi po a lo hle maya no pang deuh te phei chu zan lama hian abul hnaya po hian an kal thangam manglowa keini po kan ni ve tho mai amai ro chu huai hi kan tum ve hrim hrim pol ria thleng bak sikul hi kan kal hlom lowa kan zinga upaber chandama hi akal sang dewa pol so ma feila a chol ngal da ya ke level hi chu class 8 kan fel ani ve tok mai voi khat chu kan thian thum chuan thil ho angreng tak tangkai ve deuh tur kan rela kan phur tlang te kan thian thum hian zu in ve zau kan chinga chandama hian mei ziala zuwa hruainen hi chuan engma kan ti lem lo zu kanin zau thin ti hi ni maya he kan thil rel hi amak ve reng boka chandama au pa berania ani hian kan khuale thenam khochin in rina luya ama in chakaya chitanga hruaya hian ama chawin kan khothan mual mong bera zan khat aria kang keiro chu kan khotui khurbul fangfar an ti a chuan torchlight le chempuinen ram huai ka chau thung don ani kele chandama hi zan riak ngai ani lowa hruaya ro zan khat ariak thung dona du kan thlang ani lowa apo kan po ngatani heta kan thil ton ho hi karon soi vek don ani au pa ber chandama hian ama in chakai chu chhit nge ya chakai somriat vel aron mana alian hlom em mai le ngal a in zatin kanin sem veka unaw chung khat ang mai kan nia lung thu ang thap kan ni mi te makti kan hlo thin hle renga chandama hian engma thil hlo om ma tong lem nowa akal na lui hi a hla deuh nen a chaw hle thung heta chakai zu khot rum hian zandar som pakhat do naron thlenga keini pon kan lo nga karenga shwe ve thung soi ve don ta ila shwaya hian a hu phul hle ni na hriata achang achan chu thlan mual hi asang tia soi hi atame wangani ama khan she anga hanlan kha a she ve ema chandama na ti turat lak fel vek to boxia ti chuan cholni jana niya shwaya chuan zutlem inila atia khati hunlai kha chuan a phun te ang kha la niya chengza khan phun li kan lei thanin ka hria arei to ema ka chiang vak to lawani ti chuan somnga man kan leya somnga hi thing kan la kan salna manania ti chuan sikul kota chon mei chemin zu chu kan ina dar soma pel thretia chuan kan trina shwe chulu khamle puan ko pahni kengin thlan mual ma kal ngal keini pahni pon thlan mual ton ter thlengin kan zuk thani khuale thlan mual in kar hi minute likal vel chawania khochung chi ani lo tina ni chu thlan mual bul vela chuan mi in huan an siam na chahlia then khat lai phei chu a fai deuh hun mai thlan mual kan thlen chuan kan en renga among a thlen thlengin kan thira thla chu a eng nuam phian mai ala phul mun lo deuh ti chawani ti chuan in mang tha lo lovin kan hon santa atu zinga chuan hruaite na chuan kan kala ina chon lo om to in anu chu alo tho to anu chuan tui ro lum so to ni hruai ro chu angoi ngala ameng sen de uru mai thingpui te kanin zo hnuwa chuan sikul kota chuan kan thu khom le lai to le kalo tia chana chuan a hre omem anti dek deka min chang lem lo kapot fu vak lawani ati sup mai
chu engei ton renga kan tia ani chuan mak takani ringot tina thil ton chu soita zantira chuan hlawna pakhat ma ka nei bik lo tin an ngoi le deta heti hian soi chhun zom lein kamu ngal maya rei lo te nuwa kalo mu hil mai ani ang chu dar khat vela chuan zun chuak chuan min ti hara ka tho pe lo ema wangin ka sai sir zong chuan ka zung mak mai ol sam takani ma se ka zung zo kan jang thal chuan thil mak te mai ka hreta tat mai ni chu kamon na than chu ron kal hual tu nom tatlat maya ama chu ka mu thei chuang mi alowa ma se min kal hual chung chuan a phun ri le bulbul thina phun ri ka hriat na chu kan ena ka en kual zela engma ka mu thei chung lo enga ma ka ngai lo lui ve tlat maya huai sen kan zira ni rom ni tin ka hlau du mi alowa ka hlau mi alo ta ka chuan min kal hual tu chu are ta ve mai bok keipo kamu chhun zom le ngala kamu chu muthil katum hleya engma shrawa muthil wat chu ka du danani chutia kamu chu thok le khata ka bengbula chuan ka hming nge chemiron ko tamai ni chu ka har chiang te tunge min ko ka tia ka thian te pahni khan miron ti thaini tura ka ngaya ron chuak mai te u tin ka hlau lo shim ma se thom chu aron om chhun zom mi asilo ka thian te chu an ni lo phot mai kamule tur chung kamut na le lama thlan chumi hnung lama chuan oman om thanin ka hreta andar le aban chu alang theya ka phuchiang lu tuk ringot rang tak chon ka person dor maya chu thlan chu helin kan bi de ka akhu pahni chu atoma akuna a mai chu lang theilo tungei ni ka tia min chang lo shim a che po hian ka hrelowa mishing pa ngai nin ka hria lo ho mai chu ka du rum to ma se doi zep ni ka hlo don boxia kamut na chu ka pan le thama ka thibik em lo wang chu tin kain khuwa kamu fel le than mai kain khona chu ka hongam chi to lowa kamu chu kalo mu hil ta niang chu ar khuang al chuan min han ti hara dali velani garing khuwa chu ala eng manglowa kamut thil hun chung hi dar karli or chawani garinga tuna po kamut hi la chuak lu to ka teya amit po asen ram ka ti to kha ka tho chuan ka le lama thu po kha alo om to lo atita ni kan lo ngai thatui hle niang chil thi po afar lo chau mai kan mol ka ti don nge kan ti ma ka ti jok don ni ma se heng thil kan fai ta tang hian hlau hi kan nei lo ni ber maya tuna chuan keima thil ton ngei mai hi kan soi ve le nge apui rem via wang oyom lo khopina ra thla ka keipo hian zep lawa chuan ka hlau khop mai heti hian kan soi tran ve te ang November thatan tirte ania ka ti ve chu alo hun tareng maya ti ve lo mai chu ka du fiam thu ti tak deuh reuh hian atok to viawani ti ve kherangai moni le kan ti dek ka an lo pom lo na samai sia an rem ti bik lawa chuan ka ti ve ngei chungai don ta keipon zuin phot chu ka du dan ania har phim kur chuan acha kom falua lawani ka ti zana hian thla chu eng hle maya lo na po ka nei lem lo eng tik zan ber nge ka hreta chi alowa kan zu in na hmuna chuan kan in le te ya dariat vela chuan keimain ka pan ta chat mai chemte le light ka keng thung karam huai chona mun tur hi kan khomong lambung kung bulania an soi rang le ti ka soi do kha bung bul chu ka thleng thla bung kung ngeng chuan ka thu ar mai engma ka chau chhuwa ka ring lem lo dar kuwa velania ka chau tanta zono khat ka ken chu a chan ve ka in le te ya ram huai chu kan chau tanta velani chu atira chuan kanui te lam chu za zo ka ma se ka chau rei tiala adan chu dang tatlat mai boruak chu thole khata aron dang thut maya a hit de wur mai hian ka hria ka soi thiam lo thaeng chuan bung zar ka ra tang chuan aron in kholu chung maya a eng bok nen engkim mai chu alang fiani ram huai mel che ho inom tak takem min chau chuan hanin beyang miang
tin ther tiat point ka hlau lo cheu bung huai ho ron chuak ro kan ti khar khar maya minute som don ka nu apo chuan are hian are vong mai min chaw lo chuan ka ho don ania kan tia are wang mai ti chuan kan chol hadam le te a dar som pakhat vela chuan ka awin kan chaw le ta ram huai mel che ho min chaw lo mi voi khatna midang po lo ti thai to su ka tia kaw na lama ka shok te chu a thi to ka ho mai don tin kal mai chu ka tum man to ka kal dor ka in her chu ka hnung lama tang chuan engemoni hian miron nam sok maya ka malama chuan ka bok thlop mai ka khup ka sawa ana em mai le ngal ka thowa kan hoi kwal ruaya engma mu ka nei lo ka tri deuh sha to mai launa deuh chu ka nei tunge ronin lan ro do izep lutuk mai kan tia ka chemte chu boru ka chuan kan vai fuwa maya om zia chu om shan lo kain vai chaw zo maya nakin dewa chuan ka tu khum chu ron ri fok mai ka tlu deuh thuai maya chu ta le ka ke ya chun min manin min no kwal ta chiam mai ni chu kamang hriat roi mai engma mu malin ka hreto lowa ka hriat le masak ber chu ka mai han vot le that thin kha nia chu min ti hara huai mel che ho ka ti chuak le ngal aniang chu ka har chian chuan ka thian pa chuan in lam panin milo po ho chu lo nia ka chung te chuan an hre thiam lo hle maya engma thilom zia chu kan hril du lowa anuwa chuan ka thian te chuan an soi le ta sia min hau hre pani ka chung te hian soi tur chawang du khop mai ka thuam no chu hak lak lovin a tret rup maya kar khata liam nuwa chuan kan thian thum chuan kan chaw le ngata engma kan tong to lem lo ma se mak tak mai chu arwalin kan dam lo vek maya kan na dan po ai nang deuh vek ani chandama chuan aram huai hi chaw khera chu lo pani hi hatia kan lo pompui viau mai hi ta tang hian ram huai hi anom nge ya mian ron ti boi lem lo chuan a chawa han chaw kher chia ka ngai to lo wani khoma tangin min pot thla he thil hi soinuam po ni lo kapitei pa thla ni tura kan ngaya engkim mai kha amakin multhi tidung sung thei vekania akum kha sangkha zakwa somriat pariat veraniem min han hril thlapna kalo chiang chi to lo wani he ka thil to na wang hian tun thleng hian kala doi ema engkim mai hi nimina thil thengang main kala hre chiang ema hetiang hian ram huai le thla ai ti vel te hi alo omin arap thla kang ti hi karing phak lo renga han ngai thla kang ngot hi lo ni lowa ataka handain hantong ve chinula ami thamana in kan chengal boy mai ni rap thak takhi ni ringot mai atong to ho an khuwa sik thin le lukol rotin andam lo an ti po hi ka oi pha ta vek mai ni keima nge in atak nge ka ton wanga nia ngai thla kanom jok nan ka tonang hian ka ron da le mop mai don ani kapite ka ti hian kapute nu puyania pite hi tuna kan soi tur hemi fanei chun hi nia amhing hi pudara nia pu tin kan ko ve mai zela pite hi apani chunani nen au patlama phei chuan pite te na hian om deuh chot maya au nau te chun om ve thowa chung au nau te chuan nupui pasalan nei vek khlom to ni keipo hi pute te na hian kariak ve zawa thlipuya tle thin lai phei chuan kanin kha thavak to lo nen thlilau hian kariak fo thina pudara po hi lo om le khut zel pudara hi thateu lai chuan au nau te na om lor mai zela thingte zain ain lo thina luilama achetla saboka ama ei khop hi chu amu ve reng thin akuma upata a hrisel lo tang hian pitei te hi aron bel chot mai ni keinen po kanin nel hlia chakai te po kan chhit dun fowin luya po kan kal dun fo thina kangai nain kanel hlia aboral bor vela po hian kasunang reng khop mai ka kul ve ru thei hialani athi jana tangin pute te na hian kaum deuh chara ka chaw ve khop mai aboral lai vel hian engma soi umlem lo pudara hi pute te na hian awm deuh chuta tang hian chaukalam sir thanglam dewa room lian lo te an siam saka
a khum te reuh te leng tok vel chaw ani chu room te a chuan kamu ve mai zela khohar in kala topa tlangwal in riak hi ka chiang chia to lo na in mi som paruk bor vel kan ni lo mo o te ka tia ai tam kan ni mai thei bok khohar in kala topa tang hian engemaw soi neu neu chu om ta zau zau mai chiang phaka soile rin tlak lo hi chu karon soi don lova mak ve deuh mai chu pudara thla mo in soi ho hian an soi dan hi ainang deuh pu thina a thuam in bel thleng hian ain ang deuh zel maya hei hian ati oi om le zuala pudara thla hian mi hi ari garap ngai lem lova a thla chu a chambang ve mai mayanga inriat pakhat a hming hi ka zep lem lowang ruata chu nula rim rei deuh nge aron hotlai hle ni ome ama ruata nge chuan heti hian a soita khami zan kha chu engtin min lo ti lo na keima a huai chi lo ni vak bik lo nen ka mul thi chu ading sung sung maya ka hlau lu tu kha ka bol trok trok thei ani dar som khat vela ka ho chawa thingtlanga chuan are ma thinem kha dariat vela rik to hi chuan are deuh thup zela ka ho chu ka man moru hle maya tlai taka ho khat chu anwam bik ka ti chi alowa pona lai chu lo la enga balb cheng so man chi eng thadeu ang chi kha niya in chu makluk ni vel chawin kan thleng lo to amboral na in chak ti la kom chak in atangin ani chu aron chuk thaba bo mai pudara nge ni in ka ria atira chuan amani ti chu ka han shemai big lo eng chin chu ron thlenga pudara nge kha niya adam laya mel nen danglam na om chuang lo ka kal lai chu ka ding chak maya ka ham hai vekani ber mai engma ti na chang ka shelawa akal zela in hnuai lama pan don ni in ka ria nang pudara mo zoite hian ka ti sak maya ka tongri chu a she phak nge ading dat mai kalam chu ron hoya ka tol hnung dor thei ka hlau ve bok e matin ni khati lai khan ka au chuak thei mi lawa mak takani ka din na hmuna tang khan ngoi reng chuan ka en reng ringot maya kholai chuar ema kotvela po veivak chu tu ma ka hmu to lova a hoilet vele maya in hnuailam chu zoi muang chuna panta chat chat mai akal liam rol chuan in chupanin kongkhar chu ka hong ngal kamutna chu anlo phasa diama chuan ka in thol ngal wata midang chu anlo mu hil thap to pudara po kha enjui na chang ka hrelowa ka enjui ngam lo hrim hrim bok kongka po ka kalman to lowani light pakhat anti eng ve ve a anlo mu hil vek to nge an re thiap to mai pindan lama chuan an lamu hi lo nge tongri om chu kala ria kamu fel chawang tia chuan in hnuya ar chiar ar ho chu anron ai ta chu a chu mai le hlo nei ni om hrim hian an thla te chu an zap ri phur maya an tlan ri nuai mai bok pindan lama tang chuan rin te chu torchlight nen ron chuaka chuatamu ho po kan har hlomin ka ria midang harve chuan ka thla chu antimuang huai mai rin dan chu ka nei ngal maya pudara thla chuan azuk khoi ani ngei karing ani ma se engma ka thil mu vel chu ka soi du lem lova tun hi ka voi khat soi chuan chawani ome soi chu kher kha tul ka ti lem lova tuna khodanga kan pem dai to thowa karon soi ve ngam chawani rin te chu an tlangwal chuna zoi chu ngala an tlangwal ka ti hi an nawaniya pudara mutna khan amu ve mai ani rin te len tlangwal chu minute nga ong vela chuan an ron chowa engemaw tak chu an ron soi nin ka ria an tong zoi ema an soi kha a hriat mu mal thei lowani pudara thla chu an mu ve nge ani ang chu thom dim tak chuan an ron luta an mutna chu an pan vele mai bok hemi zana hian vanei thlak takin kamu hil thei ta hlok maya heiba khi chu hriat le mu ka nei lo tin ruata chuan a thil mu chu soi ta ni ma se ma chuan mu le hriat lo nei ve nge kan soi lang vele hrim hrim ange hemi zona ma hian keiman ka ton nge hian karon chhun zom nga lang ma se ma hi chu ka thian pa niya do ta soi po ka ring chi alo zana po ka bula mu ve mai turin ka soma a chep done ma wangin amulo mai zo ka ma se ma chuan pudara thla chu mu dan chu heti hian a soi ve thunga
kan thian ho chuan kan hrebek midang kan hril awm ka hrelowa keima min hmai za der ve wange an soi awm po ka hrelo hrim hrimma inrin ni zan sikul huana zu kan thlit kar kar lai chuan ma sima chuan ti hian a soita kamit vai chu ni lo ti ka hria amak ema atak ni tur chuan mak ka ti tho si tin an tlak le papa an nerna sange mai hruaya chuan soimai mai te alo ti man rama ma sima chuan iwa han mak tak ka soi don renga lom tin anin thlit le ngala atlak le khul mai a ir ok maya ma sima chu kan lo ngai chang thap mai ma sima chuan aw chu athian khar khara mak takani awoi omlo hian zok antile te a manzan khohar inria khami top zana khan thil mak de mai ka hmuwa ka thil hmu khat chu mak takani ka hmu hnuwa phei ka chuan chin khat po ka ching to lo reng reng tina chil chu an lem ri khula heti hian a soi chhun zom le ta kamut na kha imut na rum te khami nai de wani kha tin min han en zawa zanlai pel hrata kamulai chu ka har ta hlol mai le tukbera changa thleng lo lu chuan in chung chu aron en thlur sung mai fialu tuklo chuan in chung chu alang theya kabulamu te chu annari ku khlom muthile mai chu katum muthile ro chu har sa to viau maya nari chu ring box sia kamut na hnuai zona anin ka hria patling phun ri bul ri ka hria ni hria chian tumin ka beng chu kan chi uluk le zuala thom chu ain son le ta dai mai le in chung chaukalam chu angkatia chaukalam chu in beng kang thamin kanen kuala engma thil danglam mu ka nei lo ka beng cheri mai ni hitin rizai chuan in khoin muthil le mai chu ka tum ta ni muthil tum tanana na chu muchuak chuan miran zemri area kalau ching diar man chiang lo roi hian mu mang kalau neya kamanga chuan pudara ngei mai chu ka hmuwa min lo lanu ibur zui chutia kamanga pudara ka hmulai chuan ka ke a hian kutbot thir hian ron zu chawani chu ka tre chuak thel nge ni a hitem ema ka ke le lama chuan kan tlo throi maya engma tlo fu ka nei lo ka ching diar man donia ka har zole ta vek mai lau nen thinrim bok nen kani ul to maya mishing kotina aron zut kwal hi ang katiber maya aron den sin chu a hitburina hriata teril chu afan rai thayani midang howero chu anmutui hle sia kabulamu kima chu so har mai chu katum kangai tua chianga doi zep min tiang ti ka hlau le boxi ka kai thowanga engma ka mule si lo chuan a za thlak don sia ka kai thole ta lo zo engma ka hria tak lowa chuan in kho hlun chung chuan kamule ngal kamumeng kur maya enge lon thleng leang ti ngot chu ka ngai tua alum ema wang chuan ka thil sin chu ka keu hong de ka puan sin kar tang chuan in chung chu kamel kwal rul bok hetianga kamel kwal hian thilmak angreng de mai ka mule ta bangatar khovel map chu a phelep maya kha chu thi thoin a chempo ni theye ka hlaute chiam nowa hero makatin katiril chu a khor deuh der mai than chu aron bol truam thei hiala kongkhar pui parda chu ron keu tu anumang mai hian aron keu tamai ni chu parda in keu chu a thange a chelu owa apa ngai le maya anu dewa chuan aron keu le ta ni chu kongkapui kha kan lo nge midang ron lu antum zo misual pon ni mai thei kongkapui kan kal ngai lowa ngoi reng chuan kalo en reng maya anu dewa chuan kutbor chau ka hmuwa parda chu mishing lu leng don chuna ron keu le do nuwa chuan ron keu zau dowin mishing lu hi aron lor zok maya atlum le zok mai bok ka hmu chiang man lowa ka kholui khara parda chu apa ngai le vek to ngoi reng chuan kalo en renga anu minute nga vela chon parda chu aron keu le ta dak mai le chumirwal chon mishing lu choron da ka aron lang chiang zela ama wanga kan ria khom puadarang ei mai chu aron lang ta heu mai ni chu kaba han tre chuak teu te reng mai em kain khole ngala khor der chung chuan kamu hi le ta top mai ni kawa ne siamin tlangwal riak ve pakhat khajung turna thau hlau maya
a tho ti ka hria tualin kain khona chu ka keu honga tuma mu ka nei to lova hemi zana hian engma ka mu to lem lo kamit vai mai chu ni lo ti ka hria mu mang lam te po ang ka ti zo thi nuwa thla chua kan soi thin chu atak ni ni ti ka hria mi atina lem lova min mu point ka hre lem lo ma se ka hlau dan kha chu pui takani tin ma sima chuan pudar tha mu dan chu a soi ta ni ke ni ho chuan chil thli tla lo chau chon kan lo ngai thla kan zuin lai po chu kan thei ngil thap hlom ngai thak zong point mul thi chu ading sung theya kamur chuak ve thei ke chu dot in ti sakchi po ni lawa tuna chuan keimangi na ka ton hi karon ta lang ve to nge kei ka ton hun hi tle minute lai deuh hreta khoharin riak po anin po chuak zo vek to pindan bang po an phui le vek to a keima kalaria wangin pudara mutna thin chu an la thiat lem lo pudara mut nuwa kamuta wang hian launa ka nei pha lem lova chhun lama bungrua le eng mo ti fela kan boi ema wang hemi jana hian kan mu ma leya dariat vela kan mu hil manin ka hria in leng po an la om ve ni in ka hria pitein a chaw ve maniang muhadam ro se atiri te chu kamang hria de roi mai ka har thei thlot lawani bermaya engemoni hian min zial nge min zem jok zanlai bor vela chuan vodka ti ema wang chuan ka har thlot maya an lo mure thap to karzai sin lai chu khumong chuata chuan aloin potlip thavek maya kamang chu aba han chheom em ve tiril ru chung chuan kanui suk mai rizai chu ka chara zung torin baru lam chu ka pan le ngal ka zun lai chuan kamut na roma chuan engemo phelu zo hi ka mutlat maya kamit vai te po anima na le ma se engemo chu lu chiang ani pindan dona parda zar han che lo chuan ati chiang viau o me hreru deuh chung chuan pindan lam chu ka pana engemo mu in bei seu deuh chuan ruma chuan ka lu ta engma ka mu lo mai ba ka thil han phe cheu po ka mu lo wa makti deuh tak chung chuan ruma chuan ka lu ta kamu thabe le mai bo kamut chu chuai ma wang chuan kalo mu hil ti le nga la ma se hetia kamule hian alom thil ma kem mai ka mu tak ni kamule chu kamu hil ti le ngal mai ka ti do kha chutia kamu chu karizai sin chu naim mai hian khumong lama chuan ai nuk thatop maya ka ching diar to chu harlein ka thil sin khumong ami chu ka pot chowa kamu thale maya kamang hria roi mai kaum dan chu amakatia kamu chu kamu hile ngal mai aniang chu engchina rei nge kamu thil man ka hrelowa ka kere ka chuan min manin khumong si lam chuata chuan min pot thlari throi maya makati le ka hlaulu tuk chu ka tre deuh thot thei ka thungoi reng maya ngai tu na mumal engma ka pu thei lova ka thom chu ana deuh boka niang ka pute chu aron tlan phei ngala khumko tlanga chuan ka lo thua ka lo khur deuh hlak aniang chu ka pute chuan enge nia iwa han rina sabup ve haron tia kei chuan mangchia ka manga khumatang hian ka tla lawng mole ka lo ti thuaya ka soi zong po chuan ka o chu ala khur der thei in control viau ka tum po chuan ka thei thlot lawani pute chuan dule pindan lama son aron mu ve da ila tia voi khat a soina chuan ka o ngala pudara mutna nuwa chuan kamutu to teu lo mai ma siaman athla muanga a soi kha ka hre chuak ngal wata ka hlau nu no le ang reng fu mai pute te ruma chuan mutna phain chuata chuan kamu ve taringot maya pute chuan hlau ka nei ti chu a hre thiam nge kamut thil ma kha chu au kha to kina thian le khar thina putian on thian ri chu ka thla ti muang hle maya khobar don nai lama chuan kalo mu hi la pute te chong lang chomin ti har dar sari vela ka thowa zanlama ka thil ton ngai tu ra bin kani luk thei hemini hian pudara mutna thina room chu kan thiat veka kan thilai chuan engmoti tak hian ka oma ka soi thiam lo ka hlau ru ti la adik ber o me ruman thian nuwa hian thuthleng se ya kamu maya thakhat don chu karia puyani engma thil danglam kan tok to don lo mo ka ti mana thla don chu abor la tang aliam vele to o me keipo sikul te ka kal le dei to a nun phung po pa ngai dewin ka mang ve to
zan khat chu TV enin kamuzal mai maya pute te po chun lam an lameng vek bok dar ko vela chun pute chu amu fel der towa hemi zana hian in leng anom lovin ka hria kalamu thilma deuh chuan kong khar chu aron ki krile dat dat thina arang tak chun ka han hon ngal pona chuan tu man lo lova uivel nge kan thian ten miran fiam tin kalut le maya kongka chu ka kal thave le mai bok minute nga nu velo ma chuan ama miang bok chun kong khar chu aron ki krile dat dat mai dar kwa chu apelor chaw o me heti huna hian awahan makveo tin ka hong mai lova pute chuan alo hre nge tunge ni aron tia ka han hong le tange nge pona chuan tuma ka mule lowa kan kalkual vela kom chak te po an lameng renga tunge kongka ron kik tu hitin kan au de lung lunga are henare tlok mai kanin piateina note chabri roi bak chu hriat tur lova tuman ni lo top hiti in chunga chuan kalut vele tamaya kongka po chu kan lovin tlema in hong sa devin kadani kamu hil tera kain ring ro renga rin lok ange chun kong khar chu ain hong ri ri ai re mai kong khar chu ka en ro reng bok zoi muang chuan ain hong zela ale lam chu ain hong ful ta vek mai ka hlau ru le do hiau mai ka tiril chu a khur der maya lo ka tum te reng nen ka hlau lutuk hlau chung chuan ka ena kong khar le lam zok chu ain hong le ri ai re mai ataka mu turom silo amak chu ka titel tel maya pudara tha bokani karing are len tura ka ngai to nia pute te chu ka ko mai don nge ka ti man rum to ni kong khar chu ain hong ve to pute chu ko lo photang arama tho tin ka tho le ta kabula chempui kain chop chu kala chutiang ka chet lai chun kong khar chu amain aroin kha le thut mai ni chu ka phu chiang lu tu pite jok chuan ka minga miron ko chuan awain khar na ve aron tia ka chang lem lo kong khar lam chu panin kanam hong nga la kota chuan light na chun phak lo chin thimlai deuh sia chami pakha the lo ding reng mai athuam no ha ka chuan pudara bok kha nia chiang lo ruain ka mu the ni pute chu ka kowa aron tho ve wata aron thlen chuan alo bo le man to sia mit khap ka lak chhunga ni ka hoi hai hleya tun mai po khana la ding renga sin ka ti ringota pute chuan engmo tu mo ding rengi ti chu aron tia ka thil mu le hriat zong chu pute chu ka hril ta vek mai ni ani po chuan makati ve niang a check tlak mai ni tu ma hne na soidar lo tur chumin tia ka lu chu ka bo ngut tun truma hian he ka thil ton mak tak hi karon sai chuak ve ta chawani zana chom pite chuan apa thla chu a hawin ka hria a tong deuh langa shelo ang chuan ka om ve mi mai ma se ka shereng tho he tiang pite in apa thla hawa tang hian engma kan tok ta lowa pudara thla khan min ngayanga miron tlo ve nge niang haram huai amanga insiamin arin la ni zokang le ka shabik chi to lowa he thil hi makati ema in o emo oi lo emo karon ta lang ve shim ani e ka thiang lo bai endi ke zarzo liana ama sain he chanchin hi puzawale anaw puki materam chua tuman thil ton hania kumsang kha zakwa somko biril tha buanel rama antonani buanel hi mizo history a chunami kholo hleya haramsa hi om chikim ba ka mun nuam tak mai niya thala phei chuan aro mai chumin abom chi ai thina mizo pasal thale aram wachal te lung ti leng tu ani kan ti lo thei lowang mizo pasal tha tam tak lasi zola in soi te pon he mun hi an soi tel deuh zel thina puzawa hi boral to anaw pukima hena buanel rama an unawa an ram chua lai an thil to na sila unawa ram chuak do ni ma se asang ve in san changa anaw pukima sil danang hian karon da mai donani khatianga kanin then nuwa khan sajuk nu tharlam tak mai ka hmuwa anu chu chiar dup mai akianga choklei kunga kalona akak puya chuan ka thuwa zandar kwa vela sakhi chal aron kaldan dan maya kakap ngala
chiang takina phone a thinge in ka ria chuk ka tum lai tak chuan sakhi pakhataron kal lea ka silai ka sole nuwa chuan ka kap lea mak chukati angreng a hnu loka chuan Suzuki reumawi em mai hiron kal le ta ka silai ka so zo nuwa chuan ka kap chhunzom le chu mihring na tura rak vak ang mai hian aruam thlang lama chuna rak thlata vak mai ni chu amak ka tilutuk chu ka sakhi ka po ngai to lovin ka thungoi renga ka hnoi lama hian mihring ke pen ri thom ka hreta thingtang ro te chu arap tlia karap ti ka hriata wangin noiram chu ka tos lightin kan ka chu le ka hnoi a hian meichia luthurem mai hian milo mel chhokur mai ni chu a mel chu thiain adol dang ema ka en reng lai chuan akut zung chalin chiang em himran kok chowa aram wachal in tibetan po arap omve lek lam chu ni e anu loka chuan kamit chu ai mit thlon an tiang hian engma ka mu thei talowa athim cha muk maya ka hnung le manama tang chuan ko zung tanga miron khoi zau tu om reng boka kamang ang lutuk karon out da chiam che ni kha tin anaw pukima chu hrilta ni au puzawa boral nuwa hian an khomi tho pu engan hemi hmuna bok hian sapelin aram chuaka ama lema ain ka phlum nge a engthil chiange ton ve ti chu hriatani talawani tin he bonel rama hian pasal tha puthuaman sajukpa kizar moyem mai chunga nilamel thataka chuang alo hmuto thina mase ni chuan akap ngam ve talawani bathroom mo bai NTK zarzauliana kawuchi hian pasala nei towa SDOwa khopa khatanom laya anin luat homan hria thin chungchang ania anom na hi akhotlang sang lai bera omania quarter pasari vel anin thlanga oma gate chunga chuan office ti lo chu anin ne chon pathum chawa oma an driver in pakhata luwa kawute luwa hi room chauka tiamin palia oma bathroom om veka anom tira hian jingka ra hian anom na hung na gate atang hian sava mun hi konga anin lampanin atla phei thina an kong ka puizona savathi akele lampung an mu thina achang chuna lu alo bung thin lau ena pon en lem lowa ama kan ti thu chu phone kan han biak chang chuna ran soi thina thoman hriat masak ber chu bathroom atangin ania anom puimun na pintan bathroom atang hian mihring ni om tak phunri le thom dang an hre thina aran nung chi khata an ngai mai ani zan khat chu anin chung rangwa chu mi an kal ko lang hian ari ruwa reng maya pona tanga ka u pasalin ava phia choning ma mu silo anin bullok garage bulatang chuan anin chung zong chu lang theya avakala in chung en lai chun mihring arangwa haron ra pheyang hian alampan chuan aron ri pheya engma muturang box silawa ahlau ve deuh chu atlan lu ringot mai voi khat po anom puinu in ngak chuan chauka bathroom a ar kan tala thlan zabri phur riang hi hria awain chuan engma mulowa ma se an bathroom chuat chu min an rana ni om tak hian alo dia koi noi maya ahlau lutuka office lama atlan thlaringot to bokani voi khat le po kawute nu pan mutnu a hian current ta omlo lai takin an khumong lama hian enga ding reng bok annuwa are le mai ni nan soya mundanga tang lai tonin chhun tlang theina hmuna om silawa kau pasal hi voi khat chu ama online current ta omlawa a bathroom a oma akut le lamin mombati akenga a le lamin chanchin bu chiara a bengbul se ta mihring in mombati kan chem hlum tur kan han thawang hian a mombati ken lai chu aran chem hlum sak tamai ni chu a hlau khop maya azuang chuak ta ngalani kawute hi aran zin tumin an pa mai na oma zana mutur chu thosilina hlim chia tia chuan thil thang rim chelutuk ui mun mai chu aran lam vak maya a hlau khop maya lal tong traina ka hlau chung chuna cham ta ni amen nuwa chuna revele tamaya tiani heng karon soite hi an mani ton vekania do tan soi karing lo mai ni lovin do tan ni lo ti ka soi non le du bok
thian te tlawm ngai a ria pui tu pon nei thina thawm hi chu awm reng tho voi khat chu sitting room a an mikhual te nen anam lain mikhual room a bathroom chu room kongka an hona wangin alang tlang vek theya bathroom light anon sa reng chu ama chun ren off mak mai bok an huai wanga oman ni lowa kaute hian an hlau thin zia ran sei lovin an thil ton tlem zinga a then chau karon ta langani kanwa bajin pon ram huai hi ka hlau ngai lowa ma se enge moti taka hlauna om tlat anin so ati ve bok ka zo chiang dewa thom chu ka hre ve tia a munai nom lo chuan in hre thiam lowang keima nge poi hi ka bajin ve a thoma ria tunlai chu an ti chung poin tlai lamani to hi chuan engtin emoni hian kaum deuh tlat zela kan hlau ti kan thil ton du lem lowa sei lowa kanom khan kanin hnem zoka thoma chuan sitting room a an mu vek zel bok